Welcome to PC Shah's channel. Aram huay chaw na ziak tu MJ dar ngon kan pi le bu te khan pui thu na chi sang sang an neya soidon chuan soitur po tam khop mai lo an nei don poin an film khur e ma an lo pom tur chunga chuan zong lu ru ro omem thinglu bu lo omem ti te an ngai poi mo e ma chu tiang thil lo omani chuan an wa lak lo lai po ni sen top san mi a mundanga matharan lak san dai thin mu thiang lo an ngai thil po tam na ro an nun kha zalen lo e ma se chu tiang an nun zalen lo takan omna laka ta chu chanchin tha wangin zalen na dar vuak ri ka ni a oile than hlau to lova mu thiang lo an hu po in an hlau to lova nei thiang lo ram te po wa cherevin an nei ngam ta zel maya chanchin thamei eng chuan pui thu na thil tam tak po engma lo maya chantir ta ni chuti ruale ro chuan Christian nain kan rama bu khwang he viau to nu po hian ngai bel thei tur thil ro athleng vele zau thina pui thu na thil then khat phei chu namnu le paljut ngot chi ani lo ti chu kan thil to na tang hian a chiang via wing ka ria pui thu na thil kan paljut lu tu ka wanga kan thian pa rem siaman mi pa ngai ang phato lo ringot mai po hian ril ru tin thar vong thin hoile thlasang kan ti te hian keini mi hring tengot ai chuan thilan lo ti thei fe jok maya pathian puina tel lo phei chuan mani mi hring huai sen na le chakna ringot an he chi zia zang an ni lo ti po ka chian pha viau mai ma se he kan thil to na tang ka hriat chian ta ke me ro tong trai thil ti theina hi ni o me ram huai tengam lo om chun chu kan pathian chau hi ni ti kan soi tel sha mange ole tuna kan soi tura hian mun hming then khat le mihring hming po adik tak ngei ka hmang do na khoming ero ka zep le phot mayange tingtlang a piang le seilian ka ni a kan khuwa hi aizol marlam om ni in aizol atanga kilometer za le somni vel zet ani o me kholian tak tia soitura ni ho lova sierpuin hnung bera po in malding zanga borvel chau kan lani lo nei eizon na na hmang kan tam bera ei chop dor siam le sarkar na thok anom ve nok bok kan khuwa hian khotai ma le in lungrual tia hriat kan hlo ve na hi kan in chuan pui ve viau thina ani reng la taka kausan pakhat chaw oma tila UPC hi in ni thum ve lanom ve o me abak zong chu presbyterian vek kan ni biakinero pani kan nei thunga veng chak le veng thlang kan in chen kausan huang khataloi za kan ni wang te ni mo kan in lungrual tlang e me ma chu kan khuwa ti nuam tu ber pakhat ani bok zirna in po high school thleng kan nei ve nge a ke hi unau zinga piang ma saber le mi pa om chun ka ni a farnu pani ka neya pol som ka zir kum hian ka pa chu an lo wa na lama che sualin ram tui le lovina om der maya eng tin emo exam chu ka zo ve sha ma zirna po ka chol san zui ta ni ma thok tu om chun la kanu nen kan ni to mai si a kan kho sak po har sa thin via wa pathian khongai na wang le thenom kho veng te that na wangin kan ngei lo sham ani bere zirna ko nga ni mo na tho na ko nga po ni se thei top chuat thin mi ka ni a zom thatak le zel thel taka thil ti ka thiam meu lo chu tiang mi hring chu ka ni wang ni mo lo fa tan min du thei e ma na tho tur ka hai cham ngai meu lo ani kanu hian kan thlom malama en kol chota keiro arem changa pianga ka in hlo kwal thina ka pa hi pafing le mathlir thui tak nei alo ni hlawa kan ram zong deuh thowa kuwa lo phun khat vek maya ka parem hriat na ra chu kan seng thei lek to tlangwal pa ngai tak kani nu hi chuan mi hnuai in hlo ban sanin thlo ma kala ve trana kan chung ko ei khop na zong ka thlo chuak nge thin a chuang liam engma kan nei lova kan ngei bi khek lova lal tong traina kan soi fo thin angin ni tin kan ei khop zel chu kan nei to kan ni mai no pang kan ni lai tang to in training kombik pathum kan oma kan thian ho zinga chuan rem siama upa bera
ke inka dota muan puya no pang ber ma se kan zawai hian kum khat chuak vek kan ni thung no pang kan ni lai tanga inkop deuh chot kan ni hloma school po kan kal ho dial thina poliat ka zir kum hian ka thian te pani hian zirnan chol san to a chutia chung ko har sat na wanga zirna ka chol san tak nu phei chuan kan inkop na sa zual sawani chung ko khosak nuam tak tia soitur kan ni lo tlang vek boka chung wang te po chu ni ma na kanin ngai nai kanin po hlom me ma tu ma han chapo thei bik om hek lowi kan puitling tula kanin thian that na po nget tul bok vai thang kamaram ria hi nuam kan ti thei me ma kan nga hlel ber po ni thin zupol thau thatak tak re mom mak mai zong asa lo tui kher bokani kan vai thang kam na a kan thian hovin boina na sa tak kan to kum hi sang ni pakhat November thla chon hulam kha ni a tumdanga kan ti fo thin angin kan bu seng kan zo zana chuan bu seng zo lom nan ti in kan thian thumin na tuitling kan dom hova zu hi na zong chuan kan in ngai lova ma se he tiang huna hi chuan kan dom ve deuh zia thin thunga lo wa zo zana te lo zo truma te le bu seng zo zana te hi chuan ngei tura kan ngai ve tlat tin midang an tel ve ngai lem lo kan thian thum chuan kan ni thlong mai chu tiang wang te po chu ni ma na zu ka in ve thin ti shelo po atam zo kan ni nge yang kan ma chop na har sa le khir khan nia kan hriat kan thok zo thei chu loma tuling kan hre ve tlata thombeng cheng siam ho lovin in kom hlim pa in kan ina kan thil in po in naron thok tanin ti po nuam chho tan via wa kan thian pa rem siam a pek chuan vai thang kamaram ria aron ro chuak tamau mai amalam dai kan soi ho to tho ni a chu tianga ron soi chuale ta ka chuan kan ti rual tlang le du lo thu kha chu soi nga ya kan ruat to lova kan nuam ti ber kha ni miawani nang chu tel ve su min ti ta se thinrimin in sual kan chau du hi lang chu tiang vel chu kan ni hlom o me kan chua hun tur le kan cham chung tur chu kan soi hova chu po rei kan soi ho shan lo kan phur tlang em bokatin ani atuk lam chu pathian ni angin che chuarem don lova atuk tho tan ni a ero kan thang nei te en fel nan hun kan manga atuk le lama tho chuat chu kan tum dan ani kalo chu kan bi tum ma saberanga kan damani chuan rem siam ate lo kan tum lenga atop bera muan pui te lo lama kan tuan ve le don ani zan rei tak thleng in kom khomin zu kan in hova zandar som pela manin lama theu kan tin dar ta a atuk lam chu pathian ni angin kei po choma lam chu ka in khom ve a ko ran in khom dang hi ka tel tam wak lo nangin pathian ni choma ero kadam lo na sa hle ni lo chuan ka in khom lo mai ngai lo thotan ni lo in her chuat chuan kan ruam man lok sangin ka vai thang nei te chu ka en fel vela angul tha to lo te ka thla ka thang hrui po ka thlak nuala chon hu her boya chuan ka zo fel thei sha ma thang somli vel zet ken ka tumani zan lama chuan thiana te pani po kanin lama non leng pheile to a mundanga han len chuana tur hi kan hrete chiam lova kanina kanin kom khom lo le rem siam ate in lama ni le mai zandar ko vel thleng kanin kom ho nu chuan anni poin min trin san ta a ka thian te ho nu chuan ka far nu te pani chuan karam ria mut bu tur vel te chumin siam saka kanuin kamei zial zuk tur vel min lo zial khol sak bok kanau ten kamut bu tur le ka bu fai ken tur vel an siam pe nu chuan mut zai kan rel zui ve ta a atuk jing tuk thuan ka nei lai chuan ka thian te pani po in siam pe sa atin anon lang le der to a thian te nga bi ka om chu thangai lo vetin ka bar zui sok soka ka kham thuaya zan lama in siam pe diam to ka ni wang chuan rei min ngak lo ka in pe zui thuaya ti chuan le ka lo nei na mun phul puiram lampan chuan kanin zui chuak ta ni ka lo nei na mun hi khuwa tanga dar kar chan vekal vel ani ta o me ka thlama ramria bungbel vel pola om veka chu kan ring mai don ani tlangwal rual the tho chakwang lai le thajawang lai tak kan ni hlom boka engma han hlote chiam po kan nei lo mani to ka chakwang lai lo ni bok nen eng thil po hi kan ngai ol sam em vek mai ani
lori hi pakhat chia ka neya mani chawin kariak fowa lo ka nei ngai lova lo tur thil la ka tong ngai hek lo ngai bel tur thil tak ngel po kala shelo shim shim kari te hi patlang re mate ni in kan tum dan chuan patlang re ma lo po tuam tel kan tum boka kan ngala chak tlang boka kan lo po chu kan thleng thuaya chun lama chuan ti turom em hek lo le thing tu te kan foma thlama chuan kan muzal vel mai mai ani ber tlai lam beliang mun hun vela chuan vai thangkam chuan kan thok chuak ta a thang somli vel theu kan kenga kalo pom chunga chuan kangkam khat veka patlang re malo lama ero atuk lama tan kan khe kari a kalo pom hi tin chan ve mun chawani a kan thang ken zong zong chu kan kam chuak dapa kan thang ken te kan kam zo nu chuan thlam lama khosak rel turin kan trin chhota hloma vai thangkam hi taima ka ngai e me ma taimak peile kan hlotling ani mai zan khata hian tumthum vel zet thang vela kalkwal te ngai thina thang vel kan taimak na na chuan hlotlin na konga in hong zau deuh ti na ni khosak rel te kan zo nu chuan ni pot la suar to a mabak nei kan ni mio wangin muang chang lovin zan ria po ang kil zui nga la kan mele pumru anga en ngot chi zong kan ni hau lo kan chu chum zong zong chu kan fai veka mani to ka cho he ka in ti ve te lul nen ka thian te pani la ka chuan no pang ang chau ka ni zan rei kham nuwa chuan muam da vel tur om mei zuin gan an thu khomwang le te a zanda ru ka rin hai thuak to ang tia chuan thang vel turin thlolai panin kan in zui chuak ta dia a mani thang theu vel mai ni se ti in rem kan ruat lok sa dia mani zan tirla malani bok nen tam tak kan o chu kan bei seilem lova keipo ka thangkam ho chu ka ve thlazela thangma sabera chuan wa nei thlak deuh mai hian zupol thawang reng tak khi alo thu chum biang maya chu thil chuan adang en le zel chak na min siama min ti phur via wa ka thangkam zong zong ka vel kim dap nu chuan zupol po sombor vel zet chu ka ok ta ome thangpo ka kam thale nga zel boka tim hlim bom ti taka bei seila sang vak lo nangin a thok khat na tan chuan lo thling thok khata ka in ngai ka thian te chu ka han ko lau lawa mon pui jok chuan thlam atang chuan non chhona rem sia ma ero ka om na pia lama la om thunga ngak boi du lovin thlam om na lama chuan ka chho san ve ta nga la thlam ka han lu chuan mon pui chuan apol zu o sa chu thlam chuata lo tlar deuh dal maya alunung chuan som ve la ni ome keipo ka ipte pui tang chuan in phor chuakin ka han the thla traka som le panga lai mai ka lo ok renga remsia manga pa chuan thlam tlai tla naril khei chuakin rep turing kan buat saya remsia ma poron thleng zui ve thuaya ani pon som le pathum lai lo ok ve bok tam tham tak tia soi turala ni lo boka rep turing kan pei fel thuaya tap mai nun le te in kan rep tlar ta dul mai mudbu bo in kan tluzal vel mai maya pol zu tuizia te chu kan soi kan ti bor renga mei che chungchang te soi kai zelin ka thian te pani chu ka riat pui ho si lo hian an lo lak du ne me maya remsia ma phei chuan kan khomi dil school headmaster fanuma chuani nula mel thale pian thiam me mai kan khotlangwal zong ten kan ngai zon ron chu a hnol to nu ani thu soi mau mai chu mai ani lo a hnol na mun le hun thlengin niak phoi ho lo le phut zuk nei ho lo hian a pulpit lang thu soi mia mai si a mon pui nen chuan soi tur kan hrelo ngei mai kanin ena kan nui kia ringot mai ani akha tokin mei kan chom thale zau boka zandar ko bor vela chuan atum ni na tan thang velin kan chuak le a ama ai ngot chuan kan hlotling ta deu a limpo kan limtlang hle a somni chuang theu kan o kani zandar som vela po chuan kan lari chel chul maya rep tura kan buat sai le vek nuwa mudzai kan rel ta a chumi zana tan chuan hlotling thokhata kanin ngaya du tok ri mai kan tuma jing khowa rolin kan vai thangkam ho chu kan vel lenga kan sut pa ngal bokanga ti chuan patlang re matelo lama kanin son thung to don ani chaw kan ein hem tlang boka kan tal ha ve deuh bok nen kan mutatanga ri lo te a chuan kan mu hil zui bor maya
zingkara chuan ma taka thovin thangvel tur chuan kan chuak zui nga la somni borvel chu kan ok le ta tho mai thangpo kan sut pa zela kan thangkam kan vel chuan nuwa le kan sut zo vek nuwa chuan thlam lama loi chovin rongbol kan tan nga la kan thlam pia loka hian tum thinga oma tum na le zupol chumpol hi atui e me ma no pangber chan changin mun puya chuan tum na chu valova zupol sa nen chuan kan chumpol lua maya chome dang po kan siam ran lo kan pei fel rual chuan tuk thon kan ei zui nga la tuk thon ei kham lama patlang re mate thlo malama chuan vai thangkam turin kan in zui chuak le ta ni patlang re mate lo hi chu ke lo pomut ai chuan a lian dewa trin khat mun vel ani o me sazu chet na nu ma te thli thlai pa chuan kan vai thang ken po kan kam pa zela dar kar khataliam le meu chuan kan thang ken po kan kam zo le vek to patlang re mate thlam hual chuan thang ruk vel ka kam nge ni kan na turber kan zo ta ka chuan ti turom to hek lo chakai khor kan rota kalo sir lama hian kor chete om ve a zan riam me tur te kan man miel ta kin ti in kormong lam zo chuan kan chuk thlata a lung kan phoka akwa kan hai boka a tho han tho chuata ka chuan man tur po alo om nuala mau thei ni lai chu kan man nge thlam kan thlen chho le meu chuan ni po a chon huer boi to a kan chakai man te chu bel pakhata kan han bun chuaka rol tak tia soi tur om meu lo mon puya chuan chum turin a buat saya chakai pakhat lek kangwa wa chung hian kapu khan ti hian min hril thina chakai ro hi ram huai ko na thatak ani a chakai khor chang po in meya ro reng lo tur ani pi le pu te du lo thil ani a an nam nul mai ngai lo atia in oi zong ani em tin rem siam anen chuan minon mel du na ke po chuan mi soi tang ka lo riat ve to thu te chu ka soi zui ve nga la rem siam ata pek chuan tu ve ek thlok bak wani su man lai kan pi le pu te chuan tu pa zu khon thu loi lo soi kha pui thu nan pu ngot zela lom chakai le ram huain inzom nan nei ngot na chan tur chete ma ka shelo ka pom lo zong takani chu khonge ka han ro ma nga thu dik chu kan hre mai do na lom nui var pa chuna ti a mon pui chakai ken lai chu lak sakin meiling wam thataka chuna the lut nok maya i oi zong ani lo pon ti chin khera ngai hleinem pui thu na thil hi paljut le namnu lu tu ka thangai lo kalo ti ve thuaya rem siam ata pekla chuan ms enga mangai su ka ti chu ka pa hian kan no pan lai khan min ro sak ngun lutuk damdoya te hel kan mang thina lom khoiram hoi mai min ti boi ngai lo pho chop thil mai ni ti ka hre chiang e mani a han ti le a ke po chuan chu tiang ani le nang ma ro khai e nga ngun pu ne na chum kan ei thungang nui vur chung chuan ka lo ti ve a ke po in dik tak chuan chakai ro le ram huain inzom nan nei chu ka ring ther te lo ti chini ro kha chu tha ka ti chia chuang lova ma se rem siaman a paina ro sak fo thu soita ka phei kha chuan ngai that lo na po ka nei zui lem lo ani kho sakrel kan pei fel meu chuan ni polat la lo zan re ina na la ma de ubok nen ti in thlam nam thla ka chuan mut karema ka thian te pani po thlam chuata an mu ve boka kalo mu hil ni ngei turani mu mang mak deuh mai hi kalo neya kalo mong lama tang chuan ka ming pum hian tuai mo hian minong ko lo maya a o chu trengin a por e me ma a ring viau bok mu mang ka tingot nangin a taka thil hlenga anglu tuk tlat a chan po ka mut na tho chuan kalo mu a wa mong lam chu kalo hoi thlawau vau maya chu tia ka hoi thlak vau lai chuan ka hnung zanga hian tuai mo hian a ron beng ri thlor maya ka har chiang ngei mai ka thu chuak luaya ka biang chu thi phlur maya ka tuai vuta ka bulluk amurem siama chu ni ringin a maya chon ka han ben sak ve thlor maya aron thu chuak luaya a hlau thong mit meng pharvel chuan ka nuya ti zangang mai keila ka mu hilder le mia to ni pot la fel to a rem siama chuan pa ngai tak chuan ming kai thova keipo thophang ang tak chuan ka om der vela khua thim ma bok nen zanria po chu kan ei fel ta lo a zanria kan ei kham meu chuan khua po thim chiang viau to ni thangvel tur chuan kan in bua sai chun zom nga la rem siama om dan chuan ka ngai ti thalo ru viau maya cho po tlem te chawa eya
eng mu tak vei nei me la pu a tong moi mem bok a tir chuan a chhun mut kham lo vel mai mai ni karinga ma se choi kham nuwa po chu tianga la om reng awang chuan ko mati nuam meu lo ani kan bia ke ro chuan pa ngai tak chuan min chang tho si a mun pu e po chuan rem siam om dan dang lam deuh chu alo mu mai bi khau lova num sam lo na nem ti na zo thia la rem siam ala chuan engma num sam lo na nei lo thu le tlai laman mut thil la ya mumang mak dewa nei thu te chu thil chuan aril ru ti boi ni thu te chu soita a amu manga chuan eng thil nge mu ti kan zo chuan a ho lu tup mang satli mai mai soi zui vak tur po om lo tiru kal teng u kan tlai lu tup palange ti le pon lama chuar rol zui nga la ani berin eng mani lo ti mio wang chuan han ti vak tur om chuang hek lo le eini pani po chuan kan zui chuak ve nga la mani thangkam theu vel kan ni boka kanom na po sang nuai mai kein lo lu lam le patlang rema thlam bul vel zong zong ka changa vào ding lam zong chu rem siam na changa kalo lam nai chu mon pui na chang ve thung chu tiang chuan chan kan in sem thevani ka zu pol o chu la ngau ngawin thang po chu ka kam thapa zela mon pui khek le roi roi po ka shereng kei pon kalo chhon ve reng boka zep thu cheng lo a hlimom ve bok e matinani rem siam a thom hriat tur om ve lo lu tu ke ro chuan ka ngai ti thalo ang reng viu maya chu ti ruale ro chuan ngai tu ngai e me ma karwat ran lo thlam bulvel ka en ko lai chuan mon pui chuam rong ko lo maya a thang kama vel chu to thu le thlam lama lo wa phei mai du thu ron soya kei point thlam bulvel chau chu en tur ka nei to thu lo soi ve in lo wa phei mai tur chuan ka hril ve boka ma se chu tiang kan in biak mol mol lai chuan ka thlam om na lai ve la tang chuan rem siam o ngei mai na tur tre rong rong thom chu kan hreta phut mai ni chu rem siam o ngei ni ti chu ka hre chiang ang maya na tur mang ang ti hriat tak hian au ruai ruaya min pui ro u thian te u min pui ram ro u chan tlak kala ome aron ti tok tok mai ani au thom ka hriat rual rual chuan a ming chuan ka han ko tuara mon pui po chu ka ko pa boka mon pui la chuan min chon ta hau lo mai chuta ka be sei lo lama vào sir lama tang chuan rem siam mangai mai chuan min chon ta lo mai ni chu a thom ka hriat na lam pan chuan ka han kal thuaya a si det eng po ka muzui thuaya a si det en da na tang chuan aron man mo hle ti po ka hre thei rem siam ma chu ka han aw le a ani po chuan ha mel deuh tak hian min chon du ta reiluwa ama poron langjui thuaya kamak ti le hril hai lu tuk chuan soi mai tur po ka hrelo ama chu ka mel tlok mai ani ni chin loka na tur tre thom ka thlam om na lama ka hriat kha rem siam o nge ni ti ka nar ka chian tluking ka chianga ma se tu na la ka bul loka om bok si ani le ni chin aw thom ka hriat kha tunge ni tang le ama ni theilo ti chu ke mi fing lo te po khan ka hre thiam tlatani rem siam ma chuan min mil ang he ho a mon pui chu khonge oma ingtin nge in liam reng renga ana via vem ti niron zo tamau maya azo na min zo ang chia chu ama zo ka tumril ruk me ka ni si azo na po chang ta lo chuan ka thlam mol la mai phemi in hliam chu ni em lo mo ka tianga tan pui na di lai ron aw tak chiam mai tin ka zot let khau maya rem siam ma chuan avan mak om ve ka thangkam zong zong deuh tholo per veka thang ok mu tur pom si lo hian hei zupol po panga vel chaw sin ka o thangkam thatnan hun ka manga ni bera vaw mong lama ka vai thangka kam that mol lai chuan tuna ka om na lama tang hian mon puina tur mangang aw thom ka hreta a puya ngai thu le chantla kala om thu te kharon soiluam sia eng thil mo taka to ka ni ringin man mo bakleng karon tlan chho mo le nangla khan mon puya mai ba ka keipo minong ko tel tur mai sia mon puya chu eng tin mo taka omani ka ringa ka hlau thong man viawa sin ithlam mo lama chuan kala pheilo shim ka om na nga ya kala om char thodeu hlop chung hian ati tammaya a thlan po maya luang ze zuya aron tlan chho na lama ha viawa ni nge yang chuta khonge mon puya chu ka zo nai la chang ho lo nia aron ti le a kan bo ruak ton te rep chuan ka ngai ti thata ho lo mai lo pakhata om ve in thominang lo
mun sang ve ve a kan hria ti na ni a thilpa ngai ngai chinin ka hreta ho lo engemaw tak kan tok dona ka ngai het mia mai ani alan dan chuan tuemo mu thei lo le khoi thei lovin min thli thlain min chhai kwal vel me kani ti na ni remsia ma chu mel karin muan pui chu pathlama ina tua tre thom ka hriat ma lok khan ka thlam lam panin a pheya nangma ne na in thurual mai turin min ting he nge sin ma se kha tianga ina tua tre thom ka hriat rual khang ka ko vak vaka min chon ta ho si lova nangma zo kha min chon ta dai ani tilom dan hi thadon lo top mai ti te ka thlam lam pan chu ni phei thuai te ang ti le kal ka rual nga la remsia ma po chuan engma soi chun zom to lo chuan ka hnunga min zui ve nga la kan kal chak dun boka kalo po kan po zui thuaya chungri la lo namak tak soifia thei si lo hian min tuam tlat le nga la ka tha te chu a khuru der der thei hial mai remsia ma hmuah chuan in thu pero ka tum ve via wa ka o te po khur ti ti hial ani reilova ka thlamul po kan va thleng thuaya ka thlam chung chu alo eng deuh teng tenga in belem lo chuan ngang kal zela thlam chung po kan lut ani zui ngal maya akal masa ka tang bok nen thlam kong ka chung ka dak lut chia ti chuan muan puya chu thlam chuata chuan alo mu hil ba mai ni chu thlam chuata chuan apol zu o sa po alo mutlar dal bok chutia thlam chung ka dai lut chia ni chuan muan puya mun na hnung lama tang chuan thil dum enge mo hi thlam nam thlak lama chuan a phe thla voi maya remsia ma chu ka hnunga omani boka a mu ve kher om lo ve muan puya chunga chuan thil thalo taka thlenga ni ringin a bo hian ka bok lu drop maya a minga ko pain ka soi nok nok boka chuta ron room chia cheina hoi kol ta suk suka aron thu chuak ta hluai mai kalo mu hi la ni mo inon thlenna rei toim aron ti ba deuh noka chuta ama bok chuan amak tak tak ka zupol o te kha rep tura han song bol ka tuma mak tak mai hian ka muta chuak ngoi maya kamit kameng hlei thei der lo maya in thin har po ka tumna sa omzia nei thei bok si lo ka tluzal tangot mai ani ati a chuta keima minon mel pa chuan thlam ka pan chho lai khan tinge khati vak vakai zaya izai thiam lo ro pui si mi teriau riau in an lo hrianga ram huai au thom mun lo tinge yang che min la ti ta deu deva til thlen vel dan chu hriat thiam har sa tak zet to ni zai chu soi lo ama kha ka au tur kha ni jok si muan puya berin eng har sat na ma to big lo wang chuan ka til hriat te po ka sei chuak du ta big lo wa remsia ma po chuan eng ma sei big lo remsia ma chu ka han mel le zau thina eng mu tak sei chu du lo ne ni ti le chu chuan a che zia le om dan thleng chuan a thunu na ni ti ka hre thei han zo dot chu ka hre ve de ubok si muan puya la chuan eng ma hre thiam ve lo ni nge yang ron tho chuak truat troin thlam chuata pol zu da chun hai chilin ari la khei zui mual la kan hlotlin arin thu te le atum hi na na thang vela chak to thu te chu soi siam boka ke po chuan ka pol zu o te chu phor chuakin thlam chuata chuan ka the thla traka somthum le panga la en lo ni thut mun remin an ril chu ka khei zui ve nga la remsia ma ero chuan ok tam lem lo sombor vel chau hi ron phor chuaka an lu chu bung vek le ngal mun puya nen chuan kan lo en deuh ho a remsia ma chuan ka thanga lo per deuh veka ram sadang in min chet khala ni nge yang kha alu zonga lo eya hei ba ki chan po ka nei lo tangkam thain hun ka mang zo ni bere ati nuap pa kan zinga po chuan thu ve tamai lo chuan thlam kai tren lama chuan chuak phein thut mun chu varem ta daya karil runom lo ruk na te chu thup shamin zandar ko borvela voi khat ve leila kan hlotlin dana zira kan thangpo sut mai ka du thu te atuk lama chuan kholam pana ho mai ka du thu te chu ka sei chuak ta a ka ngai dan chu mun pui po chuan min trom pui viau mai kan tuam chuak ani tho thang to thova ho mai la poiti na ka nei to lo atam jok chu kan ok zo to tho thowang alo ti ve boka thlam khai tren lama om rem siam thung chuan lotling po ka la in ti ve ho lo ke zong tlangwala pumpa kar khatal cham tura thok chuak zan ni chau han ria te zong ka pom zong ani ho lo indu le nang ni chunak tu ka horu ke chu ka la riak don aron ti chum ta muk maya mun pui nen chuan kan mel dun ral chuta mun pui chuan
ho nge yang upok an ti chuang hlei nem kan tuam chuak ani to thowa kan hlotling thokhat to tho bok nen ho mai pok an poi ti lo thu kan soi mai alom chu tiang hoila du lo ani te chuan kan ho ngot nang mole dam deuh thlap phian a han ti a kei poin ka lo tui ni ve boka ho po ka poi ti lova ho lo po poi ka ti chuan lo thu chu ka lo soi ve a soi mai tur kan hre to lo ni nge yang ngoi reng chuan kan til ti lai chu muan pui nen chuan kan ti miala chu tianga minute thum vel kan ngoi thap nu chuan rem sia ma chu lo tong chuakin khonge ka va in thiar teang ka puma nuam lo e mai ti le tho ruala ama mu chi lo mai la a thoma hriat thei vek ani ma se mak deuh mai hian ekin lampan talo chuan kalo pia lam korte omna lam chu apan tanal nal maya thlam lu ka chuan vading chuakin ka thlir zui wanga ka au zui lom boka ka in thiar don ti ni lom ni enge khala mai ti don ka ti zui langa lui kora in thiar nuam jok ti chuan min changa remsia ma kalliam nu reilo te a chuan ke ni pon kan thil ti lai chu kan zo fela mei chom thate te in kan rep zui ngal boka sana ka han en chuan zandaria ta pelvel chia ni dar ko vel chu tho chu le kan tum hunani a remsia ma nga pa chuan kan bok zal vela kan ti pa reng boka chu tianga zoi te kan ti mel lai chuan thok le khata ka thlam bang chu eng thile mo hian ron deng dot ang mai hian a ron rita dot maya bangda poron por dot thei hialani rang takin mon pui nen chuan kan in beng kang nga la tunge kan ti rual thota remsia ma chuan non ti thai mai ni ringin lulian lo chuak mai te kan hlo chering du su hei tho chu hun ani mai don ania ka han ti lang langa ma se thom hriat tu re nga om zui lo are hian are tlok mai chuta mai zial zuk tumin ka tran zui nga la fok khat ba kala fo man om lo ve ka thlam chu aron hing ta der maya remsia ma bok chu ni ringin mon puya chuan molian lo chuak mai te in ti ha thlon mai ni alo ti ve boka ma se thlam chu in soina sa tuala ari deuh that bok chu tianga thom dang hriat turom hau si lova thlama in soi tak hluawa chuan remsia mani karing ta hau lova mihring chu ni se thoma nei ngei karing ani chu ta thlam chuat chu keu sot in si de chuan ka han chun kwal vela eng thilma mu tur om lo mon puya chu mit mei zawin pon lama chuan kan in zui chuak nga la thlam bul level zong chu kan en kwal nga la tu mihring ma kan hu lova nu mathar lam po kan muek lo chu tia pona kan chu rual chuan thlam in soi po chu are chop chil ngal mi a thlam chung thlam hnuai le thlam thlang zong chu kan bi kim via wa angai na shelo zet chuan kan in mel he ho ringot mai ani ti chuan thlam chunga bok chuan kan lut le tange nge a ngai that lo na tak nei sa kan ni bok nen eng thile mu tak chuan min chai boi ni ka ring ta bera amani tlai lama thlam nam thla ka kamu minon beng har tu po kha remsia mani ka ring ngot kha ni a ma se thil thlen vel dan ka ngai tu chho zela chuan remsia mani ka ring thei ta ho lo mai kan pathum khan kan mu hil theu kha ni si mihring te anga tak saruang am nei lo keini ai thil ti thei jok chuan min uap me ka min en zuya min ti boi me ka ni ti chu ka ring het ta mia maya ka ngai tu na te chu mon pui chu ka hril ve don nge kala je pri jok don karil ru in sual boi vio mai kan thian ho zinga ro chuan mon pui hi adoi je berani a chu kan hriat thlan ve ka ni bok rulova ka ti chi ai viawang ti ka hlo e ma wang chuan chingpirinu thil ti ni karin thu te nu ram ka thlo lai po a ka thlama soi chiam to dan te le ka hlo man zia te chu ka han soya mon pui thung chuan kan lu liana ni si lo chuan awa thang rei to ve mole ani pui ro hi to sual te hi to ka ni ring nge aron ti chuak khawa ke po chuan thang rei ka ti deuh to thu le wangai ven mai po poi ka ti lo thu chu ka soi ve a remsia mangai ven tur chuan kan ding chuak ta nga la chutia tho chuat tuma kan din chu rual deuh tho chuan kalo mong lama chuan mei chena tur chiu vong thom le tra phom hom thom hi alo chuak ta phut mai au trial ruaya a tra hler boka thom ngai na tom tak zonga ni mol lo eng tin mu tak hian ka thawa man tlatani
boruak chu thok le khata ron in thlak danglam thuta avot ngal suka thok le khata thliron thahuk huka boruak ati vot zual ngei mai tap thom kan hriat chuan kaloron zo chhoti hriat tak hian a thom chu ron hnai tuala thoma ron hnai zual tak nu phei chuan a orol rap thlak tak chuan min ti khur lek thei ami de dan dang tak zet ani che chang lek lo chuan kan din ngain kan ding renga kanin meldun ho ringot maya engthil nge ni tunge ni kan hriat lo dana in ang ve a in zo nga ya kan ruat lo ni ma na reilo te a tap thom kan hriat po chuan thlam chu ron kal hualin a chang phei chuan thlam hnuai a chuan a kal tlanga chuak em hian a tap hliam boka thlam ban chu su fu thin ni miang ka thlam te chu a nging le loi zel bok a orol chuan ngai no bei fashion lo khop mai tleimina por dewa a trial de urwan boka tirila fan ngai mai ani zo te tap nen hian ka te khin ber chu tiang chuan min som chuang ma tur chu che chang ho lo le thom chu ho lo chuan a thom chu kan ngai thlakara thlam chu a kal hual char ani mai mei che tap thom in chu tiang amin kal hual reng lai chuan kalo pia lam lui kor ruam atang chuan rem sia mangei mai chu thlabar mang ang ti hriat tak hian tran puina nge nin ron au tarwai maya mon pui nen chuan kan mingin minong ko tuar bok lui kor hi ka thlam na tang hian ala tham ve a auring hle ni nge yang au thom kan hre chiang e mai rem sia ma chuan ms mon pui khongai takin min pui ro u ka du lo hei min royen tumania lui kora min hu thla kan tumania chan thla kala ome aron tilau lawa rem sia ma au thom kan hriat rual chuan mei che tap thom kan hriat po kha are mak mai ni chu ma se re lo khop mai zoi te hian ron nui kera chuta zai me mai hian anui le tahar hara ka thlam pia lama la kan thian pa mangang thabaring kan tan puina nge ni na au lo mai bok ka khol ring lung lian a chuak ta thlat mai ka ke per soking ka rum huta khonge angam chu ka ma ron in lanin minon dan tum te se thian ten kan puinan na mo ngoya he tianga thom ri wa lau mai tur ka ni lo ti le pon lama pen chuak ka rol zui nga la rang takin mon puya pon minon zui ve zat bok ka kut le lamin si det ka huma le lamin chem pui ka huma pona chuan ka chuak ta a pona ka pen chu rual chuan nui thom chu themen soyang mai hian are ngal mak maya ma se ka thinrim na kal tluang laklo tlat to thlam chu kal hualin thlam hnuai ate chuan ka wak lu ta khongin om nangni ram hoi phiang sen ho in poi enge kan soi ronin lan ta che u ka ti tuar boka thil phejeu tak ngel po mu tur om lo khati khop khan thlam kal hualin thoma nei kha ni si a nu ma po mu tur reng om chuang lo ani chu karum huta thlam bang te chu ka chum le dup thin khati khopa tloma kan nom khan ka thina tirim zual sawani kan thina au thom po chu re mak to a ka thin rim luata kalo hre chang to lo ani mon puya chuan du tok to te rem sia ma chui wangai ven thoi te ang a thom po re mak to nia aron ti khur deuh data kei po chuan kal ro ma hruai ro nu ka ron do lange khonge heng huai ho hi ka han sa som dep tiang ti pa chuan ka chem pui chu boruwa ka te chuan ka vai fuwa a ka om dan chuan mon puya po om nuamina om tir kher om lo ve patlang rema thlam bula ka om lai khan rem siama au thom kha ka hre to ngeya ma se keima chawin ka hria ni mel tun tuma ero keima chau ni lovin mon puya point chiang takin a hre ve a beng cheri mai han pu ngot the ni lo kalo tui khur lampan chuan kanin zui phei moka karum le mut thin ti bak chu thom dang hria tur om lo lui korpo rei lo te a kan thleng phei thuaya nu ma kan thli thlai zui nga la kan thil mu thei china eng thil dang lamma mu tur om lo kormong lam zo thlak zai chu kan re le ta a khokrok angreng bok nen zan thilani le zel bok nen kal zung po har savia wani chutia nu mathar lam melakal thazel tanana na chuan lungpui chunga remsiama ipte puile asi det lo omngat mai chu kan mutamai renga asi det chu ka han bana ka han met vela aeng thei ho lo mai kaipte puya chon khungjui makin
rem siam a ip te pui chu mun pui chuan ak zui than boka kan thian pa chuan kormong lama zoni ti po chiang takin kan hre thei ta o thian khar kharin a ming chuan ka han ko lo lova mun pui po chuan menon zom ve thuaya ma se chon tu reng reng kan nei lo boruak chu are hian are tlok maya ran nung sham thom tak ngel po hriat tur om lo ti chuan gang kal le a aip te pui le si det kan charna tanga pen som thum bor vela chuan a ke kortlon chu kan char le tanol mai tuitling chete lo oma chuan lo in chia hu nu pa mun pui chuan han laka nga a han sor fu waka aip te puya bok chuan a khung zui le ta a heti lai ka ril du dik tak chu rem siama chu nungdam mu ka in be sei to lo shim a chung te bula engtin nge boral dan chungchang kan ril hriat ta kang ti vel chu ka ril ruwa omani engma phei chu ka soi chuak lem hei lova a kha tok chuan a ming chuan ka ko renga kan korzo la chu a khokorokin a cheng chetul tul maya ruizem la tam em mai si a kalpa ngai pon kang kal hei thei lo kan bok wak lo chau hi ni pen somthum bor vel kang kal leang tia chuan a kor kan char le ta mun pui pon be seina nei chaw raw viau ti chu amit menga le thoka han lak hal dana chuan a chiang hle a ke point arwang hlom tura riak ka in chan to ni kan kor charna tanga thui vak lo kan chuk thlak le nu chuan mun pui chuan rem siama chu a mu fu ta a khuta khu ome aron ti chuak luaya amhan mo luata lungnal rappalin atol thata zot mai ari deu chora a tre that boka ka si de ta ka han chun chuan mun pui chu ka thlang deuh hleka chuan a lo thu sop nuaya a khu palo dom wang boka lunga chuan a so ni ngei turani ama po chu han boi som hasata lo chuan rem siama mu na lam chu ka si de chuan ka han chun ve ta a alo omna ber kher chu makti lo rual ani lo kor kama tanga thingkung lian vak lo tlukar ruiza mina bo kha luk noya chuan tuya luanga chu tui luan na tak chuan alet lingzong hian alo mu ni chu mon pui chuan har sa deuh tak hian ala thoem ala damem aron ti trok ka rem siama lo omna chu bok wak lo chuan lungai na om lova ke chuan ka shebik lo irong kal tha thengem min lo en theila ka wa du ve bo wa lungai do na ka lo puyang che o ka han ti a ka rong kal thei mayang tiamin chan pa chuan aron tol thla shuta han pui ka tum le angai lo ka tha e ati ve khanglang bok si ka omna po chu ron thleng ve in ka si de chu ka pe a akut le lamin si de takenga a eng takul maya mong chang lo chuan ka bok wak lut ve nga la rem siama chu eng tin emo ka hnuk chuak thei ta sha ma ake korte chau lo hato a taksa chu vot thlera a muite po duk veka van nei thlak takin ala thove sham ma amar phu pola thapa ngai viau apang chu ka hande saka alo savur maya a khua sikna sa le ti hriat kan kal chona tur chu ka han ngai tu a ka hu phur hle maya mon puela a ke tina khanglang boxi ka puak chonge ngai don ani rem han ruat vak dan tur po om lo rem siama kor kan char chu hu velo wangin ka hak tir sok soka a ke korte po ka phel sak daya ka ke kor hak lai chu phel sok sokin ka hak tir le taboka mon pui chu mel zokin ke in ma ka shuayanga nangin huron dolla kan man ruwa zong hiron akla kan kalna tori ron chunzel don nia ikal thei hrim angem ka hanti chuan ani chuan a kal thei mai tur thu lo soi ve nga la tan hun siam rem te in rem siam chu ka potanol maya a khokrokina noksi chuta chapa arit veinul bok nen ha thlak ti hian a soi fia zo kher om lo ve tuilo te kalin kan chol zela van nei thlak takin ti boi tu pok an nei chun zom lo har sana dang tok to lem lo chuan ka thlam po kan thleng ve thei ta rama ka thlam kan lu rual ka thil mu wang chuan ka ming phok sho mai ka thlam chung chu tuwe mo hian a suwa sam hrep ti hriat tak hian mutbu te chu lo in the dar nei nuaya kan sa zurep te po lo dar nuaya bungbel po chu ti tho ka thin rim lu tuk chu ka au chuak thot nge a mutna te han pha fel thuakin rem siam po kan mut fel ta a
sana ka han en chu jing lam dar ni alo pel dai to rem sia ma chu kan pon nei zong zong chuan kan khu lu na dam doi la kan keng der box si lo a khosi ka sang e me mai box si be dong rum mai nung dam kan mu kha kalom viau rualin khowar kan dai chu ka ring chia to lo ani mun puela chu mu zoi der boka a khu pa so na chu na viau ani nge yang ka han en saka alo vung de bur maya pon hlap pakhat sinin rem sia ma kianga chuan amu ve ba mai ani kan sa zu rep te chu sar khomin a then phei chu thlam hnoya te lo tla a rep po rep to lovin sa thai pa ka khung ta veka sa zu rep ka char khom zo nu chuan bungbel vel ka rem fel le a tap mai chem tu ma ka in tin tu alai chuan thil dang lam tak ka mu chuak ta tlat lung thu ta na kan man lung pakhat chunga chuan chakai kom koro hi alo khai khup ngat mai ni chu thil ka mu rual chuan thil leng kim chu hre thiama ka in ngai chu thil chu kan boina bulpui ni ti po tu ma hril hran ka ngai lo pui thu na thil kan pal zut le nam nu lu tu ka wanga chu tiang har sat na chu kan chunga lo thlenga ni ti ka pom ta thlap mai ani chakai kom koro chu ka la loka thlola ya chun ka pai thlatana nal maya thlam chunga lut le thuain tap mei chu ka chem al ta hlua ka thian te pani ngai tu reng reng chung chuan ka thut lai var ta thak ani leilunga ron lang tan ta mo tia chuan ka lo ching sek ni turani mumang mak deuh mai hi ka nei le peka ka mumanga chuan ka thut na ngai ka om dan ngai chia chia chuan ka lo oma ka thian te pani po an mut dan ngai chia chin an mu chutia ka thian te pani ka lo mel reng lai chuan ka thlam kai tren chu ron ri that thatin no pang mel che mem lukir chiat mai mit mu pong pur mai hi thlam kong ka chuan ron dak lu theu maya ka thian te pani chu mel karin ka om na lam chu ron hoi le a anui ta vura akare zaw dan chu rap thlak takani tin arim che mem maya awi po ni lo a thang po ni chi lo arim om dan kha ka soi fia thiam ta lo chuta kai train bok chu ron rile thatin patling mel se zet mai hi aron lang le ta heu maya a chala pong e me ma chu tiang bokin a mit po a ha ku thu boka nar te takte per tak mai hi nei bok an pani chuan an hang du ne me ma an rim chiat dan po thum hun reng ani chuta no pang jok chu ka thlam chunga chuan lo lu dan danin thom no in bela nei lova remsia ma chu pan dinga kapuan sin tir chu keu dak in remsia ma sama chu na pot tawak wak maya chet mai ka han tuma ka che thei ta ho lo nget taka phur be ang lau kani ka taksa chu ka han ena ka kutle ka ke te chu pa ngai vek tho si a ka che thei ho si lo ni chu au chu ka tum le chu po ka thei le chuang lo mi pano pang chu remsia ma chunga chon lon ka in a tum vel vak vaka a thu chor boka minute nga chung vel chu tiang chuan a soi sata o me adu to ka nga ta ni nge yang remsia ma chunga tang chuan chuk thla in a han pe zui sha ma akal san don chuan a chala han kuk le sham boka thlam kong kalam pan chuan a ron chuak pheya nai set sota min melin min chiat khum ta shep maya chu tiang e me mano pang mel cherap thlak chu kala mungai lo au chu tum chuan ka bei fan ka au chuak ta thot maya ka au chu rol chuan ka har zui ngal boka thlam bang heng chuan ka lo lam hi la ma se mak deuh mai hian ka har chuan nu po chuan thilrim che me mai ka ti chu ala nam ruma ka wak zui tuar nge ni ka thoma mon pu chu lo harina ron thu chuaka alo har ta sa ti in ruam man na ka siam puita a chu tiang chu kan din mun ani tak sia le ama chuan a ke ti nat ve box si wangin ke chu khua a kan chan chin le har sana kan to dan midang hrila an pun turing ka kalanga ani chuan rem sia ma lo om pui thungang jing kho eng alo ni to bok nen ani po chuan a hre mem big lova du thlan tur dang kan nei to lo tlatani ti chuan kei po kholam pan tur chuan thlama tang chuan ka chuak ta a thlam ka chua san lai vel hian ni chuak tan sir to thian te ngai tu reng chunga kal ka ni boka akal chak kher maya tlan hi ring ka tlan te po ti la thu ka war lu tuk lowang kho chung ka lu rual chuan remsia mate in lam chu ka panding nga la van nei thlak takin
apa lo tho chuak to bok nen kan chan chin chu tlang pui ka han hril zung zunga reipo anina chuan lovin midang puntur chuan ka chuak zui le nga la thenom hnai vai tlema ka ngam tlak deuh te ho chu ka hril boka chol khomuan man ni hek lo le kan thian te ngai ven tur chuan kan chuak zui le nga la mi som ni vel zet chu kan thok chuak ta o me ka thlam po chu kan thleng le thuaya tlema patling deuh te chuan ruam man na siamin rem siama chu khuwa kan zon honga khuwa kan lu pui rual rualin kan kho then dam doin lama an tlan phei pui ta nga la ni khatia ama zon tu tur te ne na thlam kan zu thlen thlak lim chon vel te phei kha chuan chan tla kan ni reng kan ring to hlom lo a tho muang e me ma amar po akhat moi to kin a phuzeu zeu ni ber beidon nan tal tin an phur phei ta kha ni a doctor ten thei top chuwa tak meu mewin an lo en kola tong trai na la dong hnem na ro pathian poina boral mai chu phal lo ni che kang chu doctor te thiam na chumal somin mak tak main adam chuak ta hlau maya he kan thil to na tang hian thei poin pathian kan hai zol pha sawa tin pi le puten pui thu na thilan lo nei te hi namnul mai chi ni lo ti ka zir chuak chiang hle bokani he kan thil ton hian a hlim chhona phei kha chuan kho chunga chia ne hle maya kanina ron chuang kai po an thanim mal hle a keipon kan thil ton vel dan chu je buang bar lovin ka puang chuak mi a ram hoi kan chau ma sa a ram hoi nin ti boita ni ti chu mitam ber ngai dan po ni keipon an ngai dan chu ka pompui thlap bok rem sia ma kherin he tiang thila ton bik chan po chak ai ro tu kha ma kha ni a chu lo han mo pu tur dang kan hrelom lo rem sia ma po chu athil ton zo zai chu na hong hle ni turani a har chuan nu thlakhat chung vel chu atong chuak theilo shima thlani zet dam doin an oma Christmas po dam doin laman mangta ni dam doin atanga ron chuan nuwa po doctor te thuro nangin tu man achunga thil thleng chu kan zot lova kha thil ton khan arilu lama hong lian tak mai lo neya tlema hui phai kan tiang chi hian a om hlen pha ta hialani tin a pian phunga po a ma ang kha phato lova kholai han tluk khut te chinga phungzol kan ti thin te nen hian a om dan chui nang lek achil phuan te tla a kut te hi kom veka a khong em thina a taksa chuna sa takin kan met zoya aron ziom vele mai thin bok khathil thena tang khan chakai shim hi hlau em veka no pangin an hlawang mai hian en point thangam lo kan thian pa chunga thil thleng hi rilfia ngai na om lova hriat thiam a har ti le awan mak tak em ti zong chu kan soi the ni mai kum than nu hian tum khat chu mon pui nen bok kan thang te ngai venin kan lawa chuan gang kal le a kan thang kam zong chu angul lo inel tliak veka sut po kan sut boi pe talova kut bengin kan hole ta top mai ani kumtama vei nuwa po lui ko ruama thil ton chungchang hi voite khatma kala zot lova ama po hian a soi chuak ngai hek lo eng thil chiang e tona eng wanga khatianga ke korte nen cholo khange ni ang eng tiknia emo chuan zo kher ngai lovin aka tang ngein gan la shema na le nga chuan niom takang mo